Buanga a ni a helai mi hi Albert-a a ni umm tunah hian beih leh ti leh mek dawn a ni le a phei deuh ah sawn le a phei deuh ah sawn le referee khan han referee kha umm. Buanga leh Albert an tunah hian an khel leh mek a ni. A ri chak chak mai a a a thawm pawn a a ri chak chak a aw hetah lai zel a aw. Hei hi Albert a ni a hei hi Buanga a ni. A a a an posi an posi dik tlat an tih dan hi. A a a buanga saw pawh saw dik tlat buanga saw. In hmai kha veng ro aw tikhan aw aw tikhan. A hmuh nawm khawp mai an ni pahnih khel dun hi an a hei Buanga leh Albert an khel mek a ni tunah hian profile kan en mek a ni hei a hmuh nawm khawp mai. A buang hi a hnek fuh thei khawp mai. Buanga leh Albert a vei lama pang mi hi Buanga a ni a a a a a Albert a chu a pawh si dik chho tan a aw a pawh si dik chho tan a aw a pawh si a pawh si dik chho tan riau mai a hmuhnawm chho dawn a. Buang a ti ve leh ang a pawsi a pawsi tha deuh aw aw a pawsi kha. Ring chhung hi a a zau ang reng a inkhelhna mual hi ring chhung hi zau a fall hi tam vak lo a ni ah sawtah pawh sawn a khelh theih umm umm le lo zir mar vak suh aw umm le umm umm. Aw hei hetah hian hei bala dawt an bawr a lo siam bawk a aa hei hi hneh tak a ni hneh tak hneh tak hneh tak umm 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 le referee khan chak zawk a puang thei tawh em aw buanga a chak a ni.